lê và thiên thủ đầu ngay thẳng ô nâu bằng tiêu lal pa chuan in nu le in pa thu zom rau chu chu thil dik ani si a inu le ipa choi moi ro chu chu thupek yam nei masaber ani chuti chuan ita na tha anga leya hian idam re bokang pa a không nghe cả don Sota, Beram bau zawng ka kaldon na karei la fang. vấn đề số anh đi nè Ole, karei la fang karon hole thuayang. Ekaya, Chiana, nangini mo, heta ka tong chu. Khamon thak le mai a. Mani te chawa. Kal chu ashe ong e mai khwar thak lu tuka. Eng poni sila. Minron zui te khai. Beram bo zon thu tlat mai. Minron zon pui te khai. Nang nen chuan khamon thak de wang. Chuti kalang miang som tu te kan harangai lo ve tiro kalang miang ba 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 so kan Beram bo zon chu kan ma so dinge Ka chiang, sutiang Beram so. Kan zon tur ani lo ve. Lal isua Beram bo. Ani zo. Kan zon tur chu. enge min mu du chen chu sei vat ro karong por pui tin min mu nge Ngai laro, Chiana. Zan in hianin. Hong tam tak. Aron thleng dona. A hlok dona nia. Tumdang ai ngotin hlok don nia. Chu kan ti ye ngai. Siamu. ani pot ka kaldon ani bethle don nia Kai a ka trong kwan trepang nem le. Chiana, hei nge hi ni hi. Beram bo chu. I kom lok tiang. O trăng phan. Ka te sai hi ngun takin. Ngai la te kai. He tiang thil chalo. In ti hian. In chalai pui te nun in suat mek ti na ani a. Chu ba ka. Lali suan. Ati sen amin lei to te kan ni a. Chu vang chuan in. Sum le pai vang mai chuan. Iu nau te nun chu. Iti chia chak tur ani lo. Ani ti hi. Shireng la. Vong reng bokang che. Chang val. In ngay tua ro. Nekina. Ichunga lalpan ro la rel do nani. Hun cha inay lai hian. Patian rong chau bolang che. ani takasin chiana in ngai tuang che he thu hi kan hrilang che o lo ngai thla la thalai te u in that lai chen ula in lanau pan viau lai hian hlim ra u in thin lung du zong chu zong ula in mitin a mu chak zong nen chuan ama ero chu chunga chuan pathian in chunga ro ala rel don ti shereng ang cheu engma engto nei su ula in pang tinatu om hek su se in that lai hun re don lo iwang lai hian isiam tu shereng ro changwal ring tu thalai tin a kan ti tu chu khovel thila ni lovin pathian thu a ni jok se kan rim na te chu khovel thila ni lovin pathian thu a him jok ila kan mit chak zong te chu khovel thila ni lovin pathian thu a hian ni jok se avat thaton em tu na tangin nang po
he tiang thil tha lo te hi lo ban san la pathian lam hoin arong lo bol to ang che Ole putiu thu tha min thrila wangin kalome keipo in ka that lai ka wang lai hun hi lalpa rong bol nan kalo mang to ange